Hrui zam chi hrang hrang inzam khat tlat a ni a. 40 zet a len bo thung a ni, an ti. Thinghmun ngaw hnai apiangah Hei tui a nih hi rem rem leh dawn a. Bawngsa hang, vawksa hang, hei bawngsa hang khan aw chhunchhian a. Hei khan hei vawksa rawn ban a. Kan ei dawn ei duh zawng zawng khan ban a. Tissue leh a tui hi ka nei belh leh tawh zawk a maw a lo awm bang alawm. Factory leh industry lian tak tak te dinin Hei te hi hna an siam pung chur chur bawk a. Hang bawm Mahni hna theuhah mipuite chu an hang tul bawm em hna em nen a. ka ni zing a Rorelna dik leh tha kan awm huan avangin vek. mipui tam takin chan tha an chang ta. Mahse lungchhiat thlak em em erawh chu chutianga Vawiinah hei ram enkawl theihna hun pek an ni thin tawhna a, sawm chhuak an han bar ram dun leh dawn a mipui ni te hei. rilru tih chhiat theih dan ang berin ro an rel thin a. Tihian Ram zawng nei ruangin ka puithiamna inkawm chu ang a, tuna TV tan kan ngaithla puithiam phang a, chanchin thar. midang a hlan tawh a lo ni a. Hmangaihtu thar Mizoramin a nei ta. Governor, Chief Minister leh Cabinet Minister te chu Mizo tawng a biak theih an ni lo va. Mla rual zingah te, Officer lian leh Department Head te zingah chuan Mizo dik tak chu vau leh tia duh dah tham lek an la tel ve far far a. A tam ber chu vai hnam hrang hrang te, chakma te, tuikuk te an ni ta nuaih mai. Mithiam rual an ni bawk nen Mizo te chuan an fin an chelh lo han han hle a, chhiahhlawh tawi tak ang maiin an zum duh vek mai ni. Mizoram mipui chu nuai 30 a um chhuah Bangladesh vai ho lah chu an rawn lut chho reng mai bawk a. Mizoram chu Mizo te ram, Mizo te ta a ni tawh lo. Pawlsawp mang lova Mizo te awm khawm hmun awm chhun chu thlan mual a ni ta deuh mai. Tun hma kum sawm tam pawh an la liam lo tihah khan an Pathian pawi sawiin an ram leh hnam din chhuahna chanchin tha an tluk san a. Bible keu reng chungin an zirtirna erawh an hnawl a. Pathianin Kohhran ropui tak a pek te chu An tisa rilru duhthusam an zuina daltu hnawksak takah an ngai a, ram siam tha lam hmanrua politics chu sumdawng bungrua emaw an ti a, zu leh drugs hmangin an intalh zawih zawih reng a, ruih tur pe theitu chu hmangaihtu emaw an ti zel mai a, natna khirh tak takin a chak deuh reng bawk a, kawng thar zawh theihna hmun tha pawh pek an ni thin a, mahse an kawng hlui erawh an pensan phal lo a, thil awm lawkah an thu tel vek tawh a. Chu ngaiah chuan hnam dang thuam an inbel tawh a, an naupawm ten vun leh mitmeng, hnar ngul leh hmui, hmulphur leh a dang zawngah an chhun lo va, Mizo mipa thal bial chhuak an chawi lo tih chu hai rual a ni lo. Heng hmeichhia te hi mi tha leh pangngai tak an ni a, an mamawh thlamuanna leh inhmuhimna an zawng ve ruai thin. Mizo mipa ten zu leh ruihtheih thil an at chil luat avangin hmeichhia te mamawh an kawl tawh lo va, chhungkaw puithiam mi tur chungkhat pa ten sakhuana an bosan a, Hung himtu tur ten an sawi sa a, thlamuan aia vau an tawk a, chawmtu turin an rawkin an hneh chu a, Mizo mipa an nei ram tawh lo a ni. Hnam dang kawppuia nei that zia an ti ti ta sap sap mai. Heti lai hian Mizo mipa pa te a suat hnem tawh em avangin lo thei lovin hmeichhia ten nem ngheh rawngbâwl hna an thawk tawh a, biakinah putar ni lo mipa mipa vanglai tak chu an lang ve pheuh pheuh chauh a ni ta. Mizo hnam hmangaihtu inti, hel pawl firfiak tak tuk lui ve bur khawn ching pawl chi hnih thum lai an awm a, rorelna fawng chelhtu hnam dangte chu han bitum chi ah an ngai ngam tawh lo va, chu ai chuan hetiang dinhmuna Mizo te an tluk luhna chhan an chhui a, politician kal ta te leh hnasang thawk thintu te ah phung an chhui tawp a, an thlan rawkin an ruhro te chu Mizoram pawn lamah an theh thang a, an thlah kal zel te ah chuanin ruang a chhuak fo va. Hnam dang chin pil mekna karah tanrualna aiin Mizo leh Mizo inchemhar tawnna a thleng cham chi reng mai a ni. Chanchin tha hmanga zawn chhuah leh chawi kan Mizoram chu Pathian pawhin hruaitu tha hmanga chhan chhuah pawh a tum viau thin. Intodelh lo taka a awm lai te, hri leh natna rawng takin a bawh lai te, zu leh ruihhlovin a rul lai te, hlemhletna leh eirukna a bual lai te, an hnam hruaitu tur ten hnam dang vote duh vanga Ram an sah thlak pup pup lai te, ram hmangaih tu te ten ram an lo zawk tlat lai te khan ram siam thana kawng dik zawh turin a hriat tir fo va. Mipui te pawh ram rorel a than. State Legislator a rawt hmasa te te a, State Assembly House ah Mizoram hming thlakna tur rawtna awm a nih lai chuan Mizo mla awmchhun pahnih te chu House atang chuan an chhuak tau ve a, lam tang leh tih thei dang nei tawh hek lo le. Mizoram hming thar tur nghakin Mizorama hnam dang nuai 20 chuang zet te chu An za sek tawh mai a, ram lei lungpa zawhna thlak dik tak nuai riat bawr vel, zu leh ruihhlo cancer leh aids in a ei vang te erawh chu an kun tlawk tlawk a, an rum vawng vawng a, kum sawm tam a la liam lo. Mizo hlang deuh chuan thalai te An ram leh hnam siam thatna hun tha an nei lai te an thlir kir a, ram hmangaih lem chang, ram leh hnam aia mahni party, mahni laina, mahni kumpuina ngaihzawk tu, mual liam ta te chu an chhia an lo a. Chutiang mi te kawta rorelna hlan ngam thin tu an nih avangin an mahni leh an nu leh pa te chu thiam lo in chantir nasa ngei mai. Chu vai vai Mizo mipuite tahna tizual turin Mizoram chu an hming thar a ni ta. A hati pariat Tlangsang hmun ram tih chu Parliament rorelna chuan a pass ta rup mai le. A hming hlui Mizoram tih chu thawnthu hluiah chauh a chuang dawn ta. A tha thei ang bera Mizoram lo enkawl duh thin tute avangin chhan chhuah thei tawh lo Mizo mipuite chu Pahani pariat ah hnam boral ni turin an rum lut ta tluk tluk a. A mittui luang chhuak avang chuan a kal mai a, tuna hmun tha min a pek lai hian party politics la zai dum hmanga inhmuthiamna lar chak ngei tur leh i la ngar ram chunga he ram leh hnam chhan thei tur hian Mizo mipuite min tiharh ngei ang che aw tiin ka tawngtai nghal ta mawlh mawlh a. Mizoram kha chu Mizo tawng khian a bak tawp mai sela tikhian maw? Tunah hian kan Mizoram hi a van nei leh ram tha democracy ram an nih avangin tihian an awm thei mai mai ta a. Tuna an PM Prime Minister Modi a duh dan te khi han kal tlang sela Mizoram te khi Burma lamah an rawn tlan leh lo. In inhnai te pawh niin a hei ka inleng hlei thei lo chu ni hi tawh ka inhnaih teh reng reng hianin. Nangmah zawk hi i nuam sam lo deuh ah ka ngai thin a, damdawi in kal lut deuh deuh hi i lut ngai ka ngai lut em? Nikhat danah kan inkhai a. I kal hman aw? Darkar a chuan kan inkhai zel a ni. Nikhat thlak dan maw? Nikhat dan. Hei LPS chanchin puang tunu hi tu nge ni a? Zote Honda Chanmari tual chhung channel Vala chhung hi chu ni miah lo mai hi chu. Mizoram chu sawi leh daih ila. Kawlram mi, Kawlram Mizo kan tih chin chin kan tih tlang mai maw? Min tih that hle a ngai. Keini pawn kan tih that a ngai, kan tih chhiat lo ve ve, kan intih chhiat loh tawn hi a ngai ka ti ve chu maw? Keini pawn kan mamawh reng dawn, engvang nge tih chuan a ram Kawlram neitu kan ni lo tlat a, tlan chhe thei, hel thei, chhe thei kan ni reng bawk. Anni pawn ni, khiti reng hian an nuam dawn lo. Service 65 a ni. Mnf hian kha maw 60 ruk ruk a pawh leh pawh deng a ho an chang a khang te kha Kawlram ral leh lam mi hi tlang mi lo ni loin a eng emaw kawl dik tak te lo ni sen tlan thei miah lo ang maw lam dang te lo ni lam dang daih te niin muan hnam te emaw maw A yak hain te maw tawng in dang daih ni se an buai tur zia chu. Tunah chuanin keini pawh hianin Tichhe chi kan ni lo a, anni pawh min tichhe lo se. Chuan tunlai phei chu chance kan neih lai tak a ni, Kawlram pawh hi kan ṭan rual chu ngai nasa. A tunah te dimin Zomi kan ni, min rawn ti buai suh se a han tia. Intih buai lam a ni lo, hei hi maw dik tak chuan ṭan rual tur a nia. A hun lai nei tunah Kawlram hi lo ṭha thut ta se, Democracy chu tunah te hian independent Demna awlsam chuan si tha ning ka hria keimah hmuh ve dan em em chuan he hun he hun tha hi bawh per a hlauh awm khawp mai ka tia. Awmzia chu tuna Tidim lama an kah te hian kei chu fair ka ti hlei hle. Tidim ho ina min rawn kah pui ro an tihna ni se chu a dik. NUG NUG khanin. Nangmahni awmna hmun theuhah khanin ding ula kap rawh u a ti a ni ta maw? Anmahni tunah Halkha te khi an hriat lovin Tidim ho khian han kap ve ta se la, an duh teuh lo. Mahse, an hrilh sa ni lo mi an ni sa lo. An kah tur te chu nangni chu kan kah dawn ang chu sipai awm kha kan chhuak vek a chimpian hi tih ven kan duh an ti ta zalenna siam chuan khan tum mahni state theuh kha zalen takin lo sual chhuak rawh tih kha a ngai tlat a Kachin pawhin thu rual takin Karen pawhin an bei a Rakhine an bei a. Chuvang tak chuan a nia tunah Tidim ho khianin Halkha mi an rawn kap dawn ti ta se la. Halkha ho hian CNA ho khan an duh ang a teuh lo. Mahni duhna a an kap a nih chuan thu hran maw? An duh lo chungin an va kap ta a, tichuan Tidim chu han leh meivapa chantir na kawng an hawn sak a ni chauh ta a. A lehlamah chuan lungrual taka an do avanga an kap an hal a nih chuanin thuhran maw? Tuna la bei lo chu bei an tum lo a, a hun tawh a hun tawh lo a, tuna sorkar an tla tep tawh a, khilai a sawpei lo ding reng kal pawh theih loh kha, tlang ram kal pawh zin pawh theih loh sawpei na khilai te dim an dam ve reng kha a hrehawm lutuk a mipui tan pawh khan. Chuang chuan mipui hmangaih tak tak kha chuan va kah kha ngai ka ti kei chu. Khami an kah loh chuan an ni te ding an kah duh si loh chuan kah ngam si loh chuan an va kah sak mai loh kha chuan ti nge na awm hek lo le lehlam tan pawh. Kha tak kha a ni a, Tidim Tidim ho khanin phal niin i do ang u an tih zawk ni sela thil tha a ni a, tunah Halkha ho khianin kah an duh miah loh khi maw? An hal ve ngei ngei dawn an kah vaih chuanin chu dinhmun chu an hriat sa reng a nia, mi kuta rul kaw zen ang an nia, kha kha a nihna lai awm ve a ni. Falam ho pawh an kap chuang lova an falam. Ka hi enge chhan ni? Kawl phai lamah ringawt an tla thla a CNO ho pawh. Tikhanin CNO ho khanin anmahni. Tunah kawl phaiah hi. Min hal ang. Kan rethei lutuk palang, kan thi teuh palang tih an hlauh vang alawm an kah lo. Chu bak engmah chhun lam an nei lo. An tang rual loh vang mawn e. Tang rual chu chuan step pakhat te te han va hneh zel sela in ha loh miah lo ang. Ni teh reng e, mahse chu chu nia. Pap pap tur khan maw? Nia, chu chu nia, tunah a rukin Halkha leh Falam leh Tidim te Hetah matupui te inhmu khawm se engtin nge tu. Tun tuma Tedim ho chu maw Tedim an lakah chu Tedim pdf khan an duh an sawm mahse ZRA khan an duh lo an veng tlat a ZRA leh Tedim pdf khan hal bawk sia an tangrual leh si lo a kha tak khan e pawhin chu a ni thei tawh. An tang an tang. Tang rual leh lo sia ZRA kha a hran a nia. ZRA chu hran ni e. Aw chu chu i Tedim PDF ho mipui tang rual kha hran se pel awm ve le maw khang khan kan duh bawk sia hnawh chhun duh sia kha tak kha nia Mizo kan Chin maw kan tang rual lo zia chu atang khan a hriat theih mai a ni. Chuan Halkha pawh kan sawi i sawi kha Halkha khianin Sipai lam atang an awm tih na ni mai an kah duh miah loh chu maw. Chuanin khatah chuan nakinah chuan a la paw tho tho ang, tun ang tho hian a la chhuak tho tho ang. Halkha pdf mipui sipai hian an la kah na duh ve tho ang, hun hun a la a la thawk em em ka ring. Kha kha nia ka sawi tum a tak chu. Tuna Chinland Council te an han din ta a, chu Chinland Council chuanin enge thawh dawn Chin mipui aiawh Council an din a ni ta a, chumi ni tur chuanin hetah Matupuia te, Fahlama te, Tidima te a puithu deuh maw Hualngo te pawh an tel. Tikhanin an meeting anga khawi nge kan kah hmasak ber ang, khawi hi nge kan la hmasak ber ang, lungrual takin i tangrual ang u tih ni sela, chumi thu chuan kah ni sela a dik chuti tur chu nia. Khati ni lova. In kang hman miah lovin maw? In kang hman miah lo hian siam dan awmin ka ring a kei pawh. Tunah tidim pawh ni se Falam nen, Matupui ho nen, khah chumi ni chu ni ta in lo kal ang. Hetah Tidimah, Tidim thlen hma deuhah kan awm ang a, tichuan kan hman ve leh kan vaiin hmun hran hran atangin kan zim ang a, kan kap ang tih te ni se la, tichuan an la fel ang a, tichuan Falam te pawh an ti ang a, chuan an hnuhnung ber, an hnuhnung berah Halkha Miudaw nih angin tih ni se la, chutichuan tu nge sawi sel ang? Nia, dik chiah kha tiang khanin tang rawl thiam se ti se chuanin Thantlang pawh kha tir hi ka ngaih ngaihtuah maw? Ni em a le. An kang vak na chhan hi anmahni sipai kha hneh ting mang tur si lo khan va tei ve an va ti kawp ka ti mai a maw? An va kar ve a tlem khan tlem i khanin tumah puih ngai lo ang khan hneh thei tur a ngaih kha an hneh na ta si lo a an kang zawh vek hi maw? Chuanin khemi Mizo ho awmna Hualngo tlangdung te khi chu an kap ngam lo ta, CNN nghak a CNA zai in bei ta khi in pawh kang mu mal in rih khaw dat te maw tlangram Hualngo tlangdang zawng kha Haimual zawng te khi Haimual ah khan in thum li vel chu an hal der khan a si pei tang khan chu chu ni mai a khitiang a tih tur khi nia kei chu ka tia Thantlang pawh kha in kang miah lo in hneh ngei ngei turin sipai in in motor hal in hal thei lo tura dang hneh turin maw Tiang khan in bei kerh kerh sela te dim pawh ni se Falam pawh Halkha pawh tiang khan zawi zawi in i tawn zam te maw te dim chinpi nei hi an la fai vek ta tih chuan independent pawh ding kan pawh se zo ni mai a an ni mai tawh tu nge rawn leh tur awm tawh maw thu mai an rawn la tawh dawn Awmzia chu lal chiah khi an khel ve maw? A ni e, a hei hi chu kan dang thei lo ang tawh pu Sawt, Bible ah awm tlat mai a. Chinland Council te khan an din ta a, tumah kah sak der si lo maw? An phalna ah tunah hianin. Rorel nih hi inchuh tlat in ka hria. Min Aung Hlaing sipai lal thu ah khanin 25 a hauh ta a, anni 27 an hauh ta nia. Ai, 27. Min Aung Hlaing khan 25 a hauh a, anni hianin 27. Kha thu a han puan rik ngawt pawh khan mipui rilru kha a ti kawi ngawk a ni. Khang kha an tih tur a ni lo va, independent kan ni emaw, kan ni lo emaw chuanin federal State kan ni emaw kan nih hunah kan vaia duh dan angin election pawh kan siam ang a, tah chuan a tling tling an tling ang tih ni se tuman an haw hle ni em? Tang tur khan e hnam in tang rual duh chuanin election an siam ang a, mahni thauhin candidate ah lan chhuak ang a, Chuanin a mahni hnam hnam ni lovin, mahni unau nau ni lovin a tha tur kha vote ta in a rilru a maw? Hei Kohhranah pawh kan buaina ber chu ka pa lo awm nghenna tawh Kohhran a nia ka chhuahsan thei lo. Hremhmun pawh tla dawn ina kan ti buai. Hetiang hi kan hmang a maw? Keini ang tlangmi hi chu tlangpuiin kan hmang. Ka u lo awm na nia, ka u te ka u nia, ka vote a ngai tiang chi te, e i u kha fel em maw? I pa kha a fel em? I pa a fel loh na lamah lem chuanin kan inkawm hmuh duh miah lo a, mahni pa te fiamthu a a thih upa in an sawi hnu, i pa ek rah kha rah ve kher a ngai lo tiang deuh kha maw? Kan pa te Tlak an nih loh chuan kan fate tlak an nih loh chuanin khawtlang hruaitu ah pawh vote ah pawh kan vote theih chuan kan vote lo ngam ve mai tur a ni. Chu chuan thu dik a ni a, ram ram hmangaihtu tanah chuan. Mi fate aia mi tha an awm chuan chu chu tling tur a nia. Kan vote mai tur a nia. Tunlaiah chuan khatiang a ni lo, an pa te pawh hi tling lo ang, tling lo hle mahse la kan vote vek tawh maiin ka hre mai maw. Ka u an tia a kan kohhranah pawn a ni kei chu ka ka tawng chiang a maw a tak tak hian ka hmu chiang a hei hei chang hi chuanin vote chhiar tu te ka lo ni ve then mah hian maw an pa te an u te lam leh an vote mai mai a thlin leh thlin loh awm tur pawh kan hriat loh hian Chuvang chuanin a dik hi awm tawh lo. A dik a awm loh tawh hi chuanin Isua rawn kal hi hnai tawh a ni ang a, hei hi ka ti ang aw ka rilru chuan. Tun ni ningah khanin Donald Trump-a te kha an khimnaah khanin thim loh a chang an tih kha. PC Biakcheu hi ka ngaithla thin a, a tha khawp mai hi pawh hi a fing bawk a. A chhiar zau maw? Mahni tawng hriat hriat a ni ve bawk a. Kan Donald Trump-a chu a la tling thei a nih chuanin tlemin Lal Isua lo kal lehna hun tur hi a la hla deuh tihna ah ka ngai. Chuan a tling a nih chuan America khi tlemin Tlemin a han changkang leh deuh ang. US khi min an zah leh deuh ang a. Biden a tling a nih chuanin suahsual rawngbawlna hun a ni tawh tihna ah ka ngai. Ngaih hmuh dan maw? Chu chu rei tawh em a hnam zawng aw. Mizoram hi tipui pui an hma lo. Aizawl hi hlauhawm leh zual ni tiraw Champhai ai khian. Champhai khi chu hlauhawm ang vak lo tiraw lutuk a. Hlauhawm ve tho khawi lai pawh khi kawngpui an laih a khami a vung thla khi an ni vek a kawng thlang lam khi maw khi khianin lei min a tih awlsam lutuk ta maw le. I ngaithla chhin ve reng reng teh ang Pu Chemi ani pawh hi England a awm a nia maw. An lei hi a no deuh tawh Mizoram tlang lei hi Kawlram tlang lei ai hianin a hnip zawk mi aw nen tih tlak a nih hi. A hnip an ti lo. Report kan dawng a, a bik takin Imphal khawpui hei chu tunah hian a chim sang tawh em em mai a, ei leh inah pawh an khaih lak tawh a. Imphal te maw? A khawpui chhungah lawngleng te nen an inkar tawh a ni. Mi tam takin tui in tur pawh an nei tawh lo va, chhanhimna hna. Buai thlak a ni hi kan ram hi mahni rilru thuhmun thei lo tih kha Bible in a ti a ni. Mihring te kan rilru thuhmun thei lo tih hi a ni tak tak a. Nasa takin an bei a, Lawngleng khawpui chhungah motor pawh tlan thei Khing te khi chu an field ni awm tak a nia tiraw? Eng field Sikul te nge nia? Umm sikul bulah. An chhan chhuah hna hi beihpui an bei tak mek Infang kha khawi lai nge kha? Kan hmuh Tamu pi awm a le. Phei chuan a khawpui chhung a tui Manipur. san lam hi mihring A lo pui ve e. Aw, an ni te chu nuai sawmruk lai an awm a, keini Mizoram te chu nuai sawm, nuai sawm chung hrep chauh lo kan nih, chuti khawp chuan a lawm an changkan a nih chu. Mla sawmruk an ni a, Mizoram ah chuan 40 chauh kan nei ta bawk. Tuikhuah hi a chhia nge ni ang em? Tui chim chhia nge ni ang em? A chhung a inpawh deuh tawh a ni hi chuan. An kawngpui ah an ruang a nia pawh. Tun minute 50 te rawn dan a maw? Darkar khat pawh a la ding lo a. va tuar em em ve aw a khawvel hi a chhe ta mang a aw tih ang te mahse. Hetia kan hmuh ang hian an inkalpawhna leilawn teng te pawh a chim te a awm a, chhia tam tak a awm tawh a, inkalpawh theih lovin khawpui chungah phei chuan motor pawh tlan thei lo khawpin a awm tawh a, lawngleng te nen an bei mek a, ruah hi kum dang aia a tam avangin ruah hian sur banzai a la rel lo a ni tih report zel a la nih avangin an hma lam hi nasa takin a thim a ni. Chuvang chuan an theih anga nasa in inthiar chhuah hna an bei mek a ni. Tlang pawng deuhah te an tlan chho ta a, a ti. Tlang pawngah kan awm leh a min bawk si, phai ruma kan awm leh tuiin min chim bawk si. Hremna chu ni deuh tawh hi draw. Ni deuh ber mai a. Hmun thenkhatah phei chuan an motor te pawh tlan ngaihna a awm tawh lo va, chuvangin lawnglengin khawpui chhungah an bei mep mep tawh mai a ni. In chhawng sanga awm tam tak te. Hmanah khan vei khat tui a lian tawh a. Panpui tumin Chutah chuanin thingtlang ho kuki kan ti mel chu heng ho hian zu tanpui ta a, tun hi chu an tanpui lo an ti. Tanpui dawn se an lo that daih dawn ta maw? Kukin maw? Nai ni nang, kukin an tanpui lo zawk. Meitei ho hi. Tui leh ta emaw tih mai tur te pawhin ngaihtuahna a Tun chuan tanpui ngam a lo tawh dawn thleng lo thei maw? awm e. Ngam tawh dawn lo. An Ruah va hlauh hian veih zel nia. banzai a rel lo A inhel an lai ti tak a a, ni sia. tunah hian a sur mep mep reng e an ti bawk si a, chuti a nih si chuan an hma hi a eng lo a ni. Chungte avang chuan inchhawnga mihring tam tak awm te thiar chhuah hna hmun him zawkah tiin an bei a, a khawpui chhungah tiang hian lawnglengin an inhruai kual ta a ni. Thil tam tak ngaihtuahna min ngaihtir a, Lal Isua'n duh tak te u, phuba reng la suh u, keima'n ka thungrul ang a tih thu te kha ngaihtuahna a lo thleng a. Mahni lawkah khawvel hriatin Enge ful ve tak an u leh nau te te chu nia aw a kal dawn. A ei tur an pe Kristian na maw? An thenawm Aw mi a ni ang. biakinn tam tak an hal sak a, ringtu tam tak Nge khi chu sap thei sawisei lo nge nunna theihai an zawk la a. theihai theihai umm. Khawvelin an hria ni keini ngei pawh. Tun hi theihai Tun lo hi theihai lo hun lai tak a ni tak si. Kan tlang au a, kawng te kan zawh a, he thil an tih kan duh lohna te pawh kan lantir nghe Kawl nghe. thei ni maw kha chu. Nimahsela an sim duh lova. An thil tih sual hi vawiin leh hian Lalpan a thungrul ta em ni tih kha ngaihtuahna a rawn thleng thei a ni. Thil tam tak hetia kan han hmuh chuan sawi tur a awm a. Nepal ramah khan missionary tih duhdahin an awm a, nasa takin an ngaisa a. Tichuan Nepal khawpui Kathmandu ngat phei chu lirnghingin a rawn bei ta a, a ram mipui tam tak in leh lo a chhiat phah a, mihring tam takin nunna pawh an chan phah a ni. Khatiang khan Orissa ram pawh kan hre leh a, Orissa ramah pawh missionary an sawisa a, Lalpan thlipui hmangin Orissa a nuai hrep a, sai te hmangin an in leh lo te a chil chhe ta hrep mai nih kha. Chuvang chuan kan Pathian hi phuba lak dan thiam tak mai a ni tih hi kan hriat a ngai a, kan meitei te pawh an thil tihsualah hian an inhriat chhuah a pawimawh khawp mai. An inhre chhuak lo a nih chuan Lalpan a ai nasa zawkin a hrem ang tih pawh a lo awm a ni. Tuna meitei ho awmna Chuvang ram deuh chuan hi a ni maw? thil tisual Phai rawh tute deuh dang a ni lo. keini kan mihringpui tena phuba Ani hi phai lak rawh man ngai awm a. Lalpan A vel a engkim tlang a ah hria a, khanin min thungrulh kuki sak dawn a ni zomi tih ho hi maw kan hriat fo a ngai a ni. an awm ve thung ta. Chuvang chuan thuba phuba reng la suh u, keimah Khi ka an hmawng thungrulh thleng ang thleng a chu tih ni kha ro deuh a. E, kan pil hriat ang chu mawle, a pawimawh a ni. Hei a tuna khi kan chu hmuh pil ang lo hian deuh chu thil ni chu hi. khawpui chhungah tiang khuan a hleuhin a hleuh tawh a ni. Khaw chu tui a lem a ni maw? An bik tak ang. Tlang rama awm te nasa takin an sawisa a, an in leh lo te an halsak a, biakinn tam tak an hal a. Chu mai ni lova mihring tam tak nunna an laksak tawh hnu pawh a lungawi duh Aw lo tui an tui ni a. englo hming a nih khi river lam lawng Chuvang chuan Rusilan thawng Pathian thinurna hi an chungah hian vawiin a hian a nih lo hming a thleng nih ta kha. niin a lang a. Tunah hian thenkhat. Kan dinhmun hi maw? A hlim hrim a, tunlai hmunah pawh hianin thil dik lo lutuk a ti tih ho ti ho ramah hian tui lian te lir hnih te hian a bik a ang. A ni zel mai tawh a, Pathian hianin. A music te pawh chu Pathian hla ni awm tak. Mawi ve reng dara. An che ve nasa ngawt dawn a nih hi. La suh ula, Pathian thinurna thiam zawk rawh u. Phuba reng reng keima lak tur a ni. Keiman ka thung rul ang, Lalpan a ti, tih a ni. Chuvang chuan Pathian thinurna an chungah a thleng a ni ngai nih chuan tun aia nasa zawk pawh hian a la thleng zel ang tih kha Manipur a chu rinawm a ni. inkhelah chuanin Khati zang kha tun tum India atana ti tha alawm an Manipur ni. tuilian chungchanga Football rual football khawm player kan ah dah pawh theih te an a lo tha nei pawl ve alawm mai an a. ni. Min la subscribe lo in awm. Dawh dan te te hi nei ve a ni hi. I ti mai ang. Nang nen phuba la su keiman Phuba chu keimah phuba lak tur ka a ni tia. Keimah lak tur a ni a tih kha a ni deuh zel a ang. Tin maw i hria maw? TV hun maw? Aw, ka thiam ve lo va. A hei, hei tiang a, a hei dawt ang, hei zo dawt ang, hei dawt ang. Umm ti hian maw? I subscribe a, i subscribe mai khi, khi khi dawt ang. Mahse kei chu Eng avangin a subscribe thei lo ang. Hemi anmahni channel ah hian i luh zel ang. Hei kan channel ang hian a rawn zo na tih inziak hi. Khawiah nge awm? A sen khi hi hi nei channel tih chu hei a dawt tu chu hei hi live chuan hei a nia maw live sak tu chuan tah hian hei hmel anga live ni mai nia. A senah hian anmahni anmahni channel ah zel khian i lo dang a subscribe ah chuan. Chibai ule, Olive Lal Engzami ka ni a, chanchin thar i lo ngaithla ang u. Union Home Minister Pu Amit Shah-a'n Cyclone Remal vanga Mizoram in chhiatna a tawh chungchanga a tulna anga puia inhuam tih Chief Minister Pu Lalduhawma a hrilh. Union Home Minister hian vawiin khan telephone hmangin Chief Minister Pu Lalduhawma hi a bia a, tun hnaia Mizoram in Cyclone Remal vanga chhiatna an tawk chu a tawrh Mizoramah khan lo la awm ta nihna, puia tunah inhuam thu a Australia hrilh awm ni. loin Pu Amit lo la Shah awm chuan nihna. Eng party nge i zawm deuh i rin? ZNP hi ZPM hi ka zawm. An thil sawi anga an nih loh chuanin an tha lo a ni mai a, tunah rih chuan an ni tluka tum an thar chhuah zawng zawng chu a hmanna chu Aizawlah an hmang dawn ta a, Aizawl ho khanin thawmhnaw leh thil dang an lo zawrh a khan rawn lei dawn a ni ta a, an nihna pawisa an la chhuak ang a, a pawisa luhna tak chu Aizawl ni tho tho dawn. Nia, a sawi thing ngawr ngawr kha chu mihring damna ni tlat lo a, nunna ni lo a. Nia. Thil dang kha chin tel kha veng zawng zawng thingtlang zawng zawng chhoh thil ruat buaipui se an khaw lo duh lo sin ṭau a ni mai. Khati khan in ti lo. An ṭang dawn a sin. Ni e, a chu chu ania an anmahni pawh khan an tih kha thlai dang pawh ni sela khawilai hmunah nge sawhthing hi a that duh bik, khawilai hmunah nge hmunphiah hi a that duh bik, Khawilai hmunah nge hmarcha that duh bik tih te chuan tomato leh thil dang pawh ni se that duhna lai hmun leh a lo ching tawh te na. Sawhthing chingin sawhthing then in ching a then in hmun phiah a then in tih khan mahni hmun te te kha nei se la. Tichuan an englo ho pawh kha association in an ding anga tih a ta maw? Chu chu a nia kan rawn tih dan tur chu an ti ta a, a dik a. Chuti a nih loh chuanin tunah Aizawl ho te khian, Aizawl mi hausa ho te khianin ram zau tak tak te khi a sawhthing chin nan han hmang ta tawp ta se la, an ti thei lo. Mahse kha kha lei duh chuan awm loh khanin KG a sawmnga khanin sorkar a lei dawn avangin khang ho kha kan kan sawi tel lo. A ti thei chuan in ti ang, amaherawhchu in hralh thei a nih chuanin hralh rawh u, kan duhpui lutuk. Amaherawhchu ka ti anga sumdawnna anga hmang theitu ina mi hausa ina nasa lutuka in tih leh pawisa zawm nana in hman tur kha chu kan duh lo an ti ta maw? Thingtlang tut dinna. Hei khian entir nana chimi kan hmun lam khawthlang lam khianin dam chera lam kheng lam khianin kuhva an ching tak a, kuhva an ching nasa an ngah an bawk a eizawn nan an hmang a eizawn nan pawh a tlak mahse India tang Burma tang maw kuhva luh leh kha chuanin an tah khan tha leh thei miah lo an tlam leh mai a ni. Chuvang chuanin anmahni ta chauh kha in Aizawl ram pum leh India ram Shillong Calcutta a hnaih hnaih khi an hnaihna Silchar vel maw Bangla tih vel khi a chawm hnaih leh chuang si lo a an thang khan. Kha kha anni khanin kut hnathawk kan nia lo tih khanin tam deuh chhiar khan tum neih a kha khanin buaina tak khi Mizoram chhung buaina bawk maw Foreign atan an trip luh leh nawng khan anni khanin Entirna ah Kezia Kuvarau khi Kezia 50 hralh an beisei lai khanin foreign tan lah chuan 30 na chuan an leh sia. Business neitute, dawrkaitute, siamtuten a tlawm han duh leh sia. A to han lei ngam si lo va. Chuvang chuan i kha khan in buaina em chu. Tunah pawh khan sawhthing ching tur than tiang a, sawhthing an ching vung vung a, Burma lam khian lo hre ve dawn ni. An ching nasa maw Burma lam khian. A kila leng a Burma kan sawi zo hman a. India in 70 a lei khan an nih cun 50 le kan pe leh thei dawn ni. Burma tang cun sum sumpai thleng let khan a tam ta maw. Khat ah khan in cucu an buai leh thei la tur pakhat ong ka Burma ho min ti kho lo an ti leh dawn. Nakin ah cun ron vui leh mai. Cun Mizoram mi nge nge khi an in sawhthing khan Burma lam ta kha tlawm sin a duh leh dawn. A tak tha dawk zawk zawk a maw ti tur khan i si maw. Burma khilai Falam district chhung khawlung tiang bawr velah te chuanin bul khat hianin kg khat leh kg hnih deuh thaw thaw a thar a ni tia maw? Kuminah pawh kuminah pawh khanin tia ih a han Mizorama sawhthing man a han san khanin nuai sawmli nuai sawma la Burma an lo awm alawm. Chuti mi kha. Ni e, keini hei kan nute khuar hmang pawh hianin nuai sanga sawmsarih lai a tam ang. Chu pawh chu an la hralh zo thei lo a, an la Mizoram an lei zo thei lo zawk a. Tunah hian quintal li quintal nga nei lo. Chuvang chuan hian tun pawh hi a ruk in kal ngei ka lo ngaihtuah thin a, an buai leh thei. Tunah hian tunah hian a ruk ni loin an la pawh hre dawn. Kan tlang ram ho faran bial khian an ching nasa tuk. Ane ka sawi lawk mai ang, an ching tunah hian ching tlat an bei ve. Chu chu a leina an zawrhna tur market chu khawiah nge Kawlpui aiin Mizoram tho tho a ni. Mizoram ah mawle. Aw, chuvang chuanin. Mahse Mizorama an lakna hi maw a tlangpui thuin ei tur mai mai ni lo ta a. Hetah rial phut emaw, beer lamah emaw gin beer maw khatiang lamah khan a ni ta a, an thun tam thei lutuk. An neih zawng zawng kha an la fai zet ta a, Mizoram ta la daih loh vang khanin Burma lam ta pawh kha an la til ta a. Tunah hian Mizoramah hian gin beer siamna an hmang tawh a mi? La hawng lo deuh kan ti ang an ti. Chu chu tunah tih dawn zat a ni ta. A hrawh an gin beer te chu he a siam chu har lo ang. Mara chu a hralh lehna market kha awm ang em tih kha a ni. Mizo ho hian tlangpuiin alcohol chhe te te lo chu an inpeih vak lo a ni. Kan pi pu atang kan ni reng reng. Chuvang chuan tlem alcohol 0.5 te emaw maw ten te emaw awm se tlem an ngai zak khan puitling pawh hei tawh kan mi lo tan kha chuan an duh ta rawh. Tunah a mai maiin thum deuh ti se chini nen thum deuh ti se e hrisel lo kan ti leng a, a bam leh mai dawn Mizo ho chu kan duh loh chu ka inkuah hmuh nghal a ka inchhir a. Kan ti lo mai thei ni aw, insum ve thei, zawng chhan thei deuh kan nia. Chuvang chuanin hei pawh hei ti fu ngam tih hi ka ngaihtuah thin a. Chuan tunah hian mitin a kan siam khan Kawlram ta kha Mizoram chhunga mi ho aiin an zuar tlawm leh dawn a ni. An zuar tlawm leh chhan tur chu anmahni an zuar tlawm dawn ka tihna ni loin Mizoram agent ho khanin Kawlram pawisa kan ti ang aw, hnathawk tur khanin Mizoram an zuar leh tur khanin an hlep ni tur lo chuan an duh dawn lo thung a. Sawmruk kg sawmrukin lo pe thei ta ang sela. Burma tlang rama mi an la ah chuan a tamna berah 40 emaw 50 emaw chutiang vel chuan an la a. Kg ah sawhthing chu kg tam tak tak a ni ta a. Kg a cheng sawm an hlawh chuanin kg 10,000 te an lo lak chuan nuai khat an hlawh ta maw? Khatiang kha nia. Seki te duli te nia hetiang ah hi chuan an hlip mai mai ni. Mahse motor man tur hi hal tak ve dawn a, Kezia cheng sawm hnep tur hi sap ang tur a ni lo chuan motor phur man chu a lakna nen chuanin a ngai ang. 20 tal a ngai ang. Umm chutiang chu ngaih ka ring. Cheng sawm hlep chuan tunlai hi mihring kan huan tawh hnep tlem tur hi kan duh Tunah Mizoram an rawn thlenna ah chuanin cheng sawm vel hlep tur pawh an ngam ang. Chu chu nia ka tih chu. Tunah chuanin chu chu kan hre ta. Keimahni keimah hriat tawk pakah chuanin veng dang tuk khi ka va hre lo. Daikhel te, tlangram saṭawn te khi mi chhe vel ringawt keimahni Mizo enga tihna pawh hian marcha te khi ṭho tuk a nia. Marcha khi kan va kawl phai aṭang khan tun hma kan tlangval hi kan va khar ṭhin a ni. An ngah lutuk a, an pho deuh deuh mai a ni a ṭhin a ṭhin ta ang maw. Tahan vel marcha reng reng hi tlangram vek a mi ni hi. Chu chu ania. Tunah Mizo khi ka tlang lam pawh hian an lo tei mah sia, thlan tlang lam pawh ni rawh se, Tedim lam pawh ni rawh se, Falam lam pawh ni se, an tei mawl tuk. Aw, thil tih chin tur marcha hlawk a tih chuan an chingah hmawng khawpin an nei thei. Mizoram pawh khian ni tho tho. An tei mah tho e. Sawhthing ching ro an tia. An paih tawih hnek hnu khawpin a nih kha an Aw, Manṭawlah kha Mnet pawh an ṭhat in an hre lo a, a tapa ṭivin an peih thei te kha. A zawn in an zawng lo hrim hrim a. Aw, tiang te kha a nia. Khatiang kha tunah hian MZBM hian MZBM hian an ti leh tih hi ka hlau pui lutuk a, an hming chhiat tur hi ka lo hlauh pui a, nangmah dan takah ka lam lo ṭan ve te a ni sia. A rukin maw Muan party ah va in rawn thei lo mah ila kan lo ṭan ruk ve te. A ṭan rukna chhan ber pawh engvang nge kan ṭan tih duh chuanin min zawk ta se. Mnf le Congress ten rambuai kum eng zat lo hruai tawh. Kan sawtpui em em lutuk lo vang hianin beiseina kan nei vang a ni. Kan va ṭanna pawh kha maw an beiseina vang a ni. An thusawi a kha, an thil tih tum a kha, ram tana thil ṭha, ram hmangaihtute Kan sakhaw tanah pawh kan kan re thei lutuk lo chuanin sakhua pawh kan rinawm thei ta a. Ziah e, mi hausa piang hi rinawm kan hlawh sum leh pai pawh maw? Tunah mang an chhuan cham tur nei mang lo in sum kawr ila kan hman mai loh chuan chawhmeh ai chuan ro Mizo thufingah phei chuanin i thenawm pain buh a ngah em em a, i ṭam a, a chhek ina i nupui thenau te tana i chhek ina i zawng duh ngam chuan patling i ni lo tih kha an ti a nia, kan pi pu te maw khatiang kha a nia. Chuan kei chu dik ka ti, nei miah lo ila eitur kan neih nau ka nupui fanau ten an thi ṭam a an thih dawn ai chuan. Ru ka rawng sa ka inti mai keng a maw? Ka rawn chuan mi a tha tur pawh mi hi kan that ngam dawn tawh, kan mihring hi kan huai lutuk. Duhah hi chuanin kan thisen te lum lo va, loh theih loh ang dinhmun kan ning lo vangin mihring hi min that loh pawh ti mahse kan peih lo maw? Mi mi kan peih lo kan ti mahse kan thin ur tak tak na engemaw tawp khaw ka ram hnuai te emaw ten thil pawimawhin kan nunna inchhan nanah pawh ni se kan that ngam ang ka ring a chu maw? Kan nunna tana Hlauh awm tur khawpa an lo tih tawh kha chuanin. Min tih phei chuanin. Engah nge maw kei hianin ka dim bik ang che le tih hi a rawn chhuak mai a nia. Chuanin tum miah lo pawha an an sahuat ngai tak an va hnek bala na lutuk pawh ni se ti thei kan ni tlat ang aw. Ni chiah e. Tum vanga tih kha pawh kha. Tum vang ni miah a lo va Tual tha hi awm ve teh reng mai. Inpalh thil hi awm lutuk a. A awm teh meuh ang ka ring kei chu hei chu maw. Tum pawh hi mi pakhat hianin thi turin han hmu a sila, chutah thi lo sila engah nge khawih let lo vang? A thah theih chuan a that mai thei asin. A hriam hrai hrai a hmuh a, a tha theih tawk a, tan theih tawk a tan a, a va a remchang a tum lutuk pawh ni lovin a lo intan ve a, lehlam lo tan ve chuanin a lo in. A rawn vuak avang khan a thil a rim dawn ta a, ka thihna tur khawpin min ti a ni maw tih rilru a neih tawh kha chuan thih thain a khawih leh tawh dawn a ni. Thi ngei ngei rawh se tih duh vang pawh ni lo, a thinrim kha a insum hman lo va, a thih tur leh thih lo tur lam ngaihtuah miah lovin A va khawih ve thei tlat ang. Tunah te hian aw khawvela kan van duai deuh chuan ni hi tawh ram pawh nei lo mi ram hnuai karah kan awm a, kawl ho ten a fel lo zawk a kan ngaih te ram hian nei Maw kan van nei ania, kan ram kan tih ve te chu kawl ho leh hnam dang ho in.